tun chum chu zona in chanang o niang za chhung nge mulawa i om thei I in rin mulawa I om rei to ber eng chen nge ni khate mo ni ni emolek po mulawa om hi a har khop maya atam zo khi chuan ni ni aya rei mutlo chu har kan ti via wang ni khatlek mutlo poin kan dik theilo china mutlo rei phei chuan lu ana a mita thi pa ngai to na a fim thei chin lo apoi bera chuan thil om lo mu swalte a om theya rilru hia la boy thei mishing hi ni som panga chung kar ni chuang ngot mulavin om ta se engtin nge a omang enge a chunga thlengang voina kan ngai thak tur po hi he zona achanga inchan hi ania mi panga te chu he experimentan hian manan nia pindan kal thlata khung be ni in anmut theilo na tura siam gas manga urchar charan nia experiment hi atirlama chuan buaina omlavin tluang takina kala ma se aninga na chuan thil maka thleng chana ani kwana achangin researcher te chuan thil mak an tong chana ni so maliam nuwa phei chuan he khovela om mi alo tur thil hi an muta ani chu experiment pindan chunga chuan eng chia nge thengle tuna hian Russian sleep experiment chanchin kim chang kan ngai thladona internet a mi makta duai chuang hlauna na satak siam tu thon thu ani kumsang kha zakwa somli pasari December tha ania indo pui pahni na atopa changin kumni aliam to mase khovel chu indo na danga alut meka Cold War in mung chau mek America le Soviet Union khovela ram chak pahni anin ela indolaya anthil ngai poimo ber chu sipai chak cha ral thuam cha le silai mu chanei ani indolai poin an sipai te thuam chakna tur research hi an kalpui reng china German sipai hau chu parvati nanti methamphetamine an pe china America le Britain poin an sipai te chu benzodrine an pe chin hedam doi hian sipai te chu mulo poin nitam takral beitura chakna ape theya mutmu to amu mallavin ni engmoza chung chutiang chuan ral an be chin kumsang khazakwa somli aprila German hau chuan parvatin tablet makta duai somthum le panga chuang France beina a an manga allied point kumsang khazakwa somli pahni khan North Africa a benzodrine tablet makta duai nga chuang an mangbok sipaite chakna thuruk chu hetiang dam doyan manchin hi ani mase Soviet chuan athuk zok kalantuma damdoi cha zon chwa chu anril ruk side effect omlo edict theilo muhil lava mishing da reng thei tur siam chwa chu antum ta a ti chuan rei de wan ngai to hnuwa mishing mu thei lava siam reng thei tur gas chu an siam chhuak ta ani mase mishing ta na siam ani angin mishinga engangin nge a thoa aman tla kem ti shat nan chuan mishinga experiment an kalpui angai do na experiment atana antana man olsam berchu indawna a an mitang tile political prisoner tekha anni a annun na chu state ta animaya an mitang anni to ber kha chuan an du dana an ngai sakha athiang ani to maya digna chanvo inza sakti vel kha a om velo hei hi rambuai la ya thil thleng chin thutakrap thak takani melma ani to kha chuan mani mishing puinun na in ngai hlut sakle inza sak angkha a omve to lo shim shimani Soviet chuan prisoner le sipai te mangin thil lau om tak takan test china kumsang kha zakwa somnga a po nuclear program test nan mi noi sari chuangan manga achan ve chu gulag prisoner anni radioactivity test nan te an manga thil shanga an chhor chin boka ma se chu tun thleng hian Russian sarkarin hetiang record hi an la zep tlatani ti chuan experiment chuan mi panga an thlang ta a an hne na chuan ni somthum chung mulavin omula ti chuan in zale nang ti in thu an tiama
experiment chu hlo cham thei ania a hlo cham thei na chen sa sang jok na chungin beiseina an siam saka beiseina sang tak nei chungin mi panga de chuan experiment ti tur chuan thutluk na an siam ta a laboratory chu meter somnga bial vel ania pindan phui tladania kongka pakhat bak chu borak chhuana le lu na a omlo chu pindana chuan khum panga anda ma se puan sin tur a om chuang lo toilet a oma choro thlak hat dai tur le tui anda sak boka pindan chunga chuan gas chhuana tur ko chete a oma abanga dar thalang in chinga cha an manga chuta chang chuan pindan chunga thil thleng chu a en thei ani microphone an da boka ma se pindan chunga thil thleng en thei na tur khopa camera changkang angkha heti hun lai hian ala om lova camera chu da ani lo ti chuan kumsang kha zakwa somli pasari December ni som panga a experiment chu an chanta a an experiment man ruwa tur mi panga te chu pindan chunga chuan an da luta kongka chu kharin an kalhnan ngala ti chuan gas tor she om lutuk lo rim nei lo chu an kap lut ta a an mani chuan eng test nge an ma chhun ti po anin shelem lova chu pindana oma muthil lo chu an ti tur to pa ngain ngai chhat lo na le she om ti na em po an nei lo ni thum vel chung chu engma boina a om lova le khabu te an chiara an ti hawa exercise te an la hawa an eya chaboka an har wang chakop maya researcher te po an lom gas hi athokani hi German methamphetamine ai poina chhazok tin an phur hle a lo tling hle tura anin ngai ma se ani lina chang chuan danglamna tlemin alo lang chho chana an tia an thu soidu adanglam chho tula atira thulim omle fiam thulama ti nek chin kha indawna a an thil ton rapthlak tak te an thil ton an thei ngil thei lo an mang thlenga ti buai zui tu tiang reng te chu an soya an jong kam le an o aritran ninga na alo her chhuaka thil mak chu a thleng ta ani nga na chuan an ma ni anin beto lova mic le dar thalang lam hoi chuan an chong ta zoka chong in ngai chang ton po om lovin an vai chuan an phuna an thu soi chuan omzia anei lo tul boka hepa hian do ta soi keima hi min ring ro an hlo om min chan chwa chuan ka shil ve kang che ti ang reng te chu an thil soi chin ani paranoia rin hlelna hlauna an nei tlata anin hlau ton to ani chuta tak chuan researcher teril ru chu aron buai chana chutiang thil chu gas wang nge mutla wang ti chu an shetalava an zo na anita ani medical a po mutchat lau chuan abikin ninga chuang mutlo chuan thil mu swal le shat swalte hlau thon na ti te asiam theya ril ru chu abuai thei chiang ani ma se experiment a thil thleng hi chu mutla wang chawani lo ti an she thuai don thil rapthlak a thleng chanta ani kwana ani to a zingdar thum borvela chuan an zinga pakhat chu ring em mai hian a ron au chuak thuta pindan chunga chuan tlan kwalin ring em mai hian a au khek chel chula researcher te chuan dar thalanga chang chuan an en chapa ti ngai na an shelo hle a o chu a chevek don tin an phun sep ringota an soidik chia bok darkar thum meu chol lava ring mang khenga a nu chuan o chuak tur mang anei to lo thei to pinaw ma se ari che chawani to ma se amak ber chu pa omdan chu ni lovin a ompuite reaction zok chu ania midang pali te chuan engma an ngai sak lava an chian pa aw ruai chu sia ompoin an om lava an ngoi ringa engma thlenglo ang main mic lama chuan an phun sup reng ringodani ti chuan ani som pahnih na chu alo her chuaka
a pahnih na chu aron au chan le ta ring mang kheng hian a au tial ruai ruaya ma se midang pahnih te chu ama angkha na nom mai mai to mi alo thil mak le be se lo takan ti an le khabu phek te chu an pot thla a an ek mang chuan dar thalanga chuan an bela dar thalanga chuan hnoin lekha phek chu an bel zela dar thalang zong zong chu an bel phui khat ta vek mai ani pon lama chang chuan pindan chhung lama thil thleng chu a hmu thei talo maktak main chuta tak chuan au chu a top maka mai ka changa phun po chu are veka pindan chhung chu are hian are tlop tlop mai ani eng thil nge anti eng thil nge thleng ti po engma an she thei talawa ni tinin mic chu an cheka a chiat le chiat lo an en ringa a chebok si lo thomla engma sha tur om si lo mi panga om si kha o sha tur om to mi alawa ma se oxygen meter chang chuan oxygen an la mang ti ala sha ta mi panga te chu an ladam ma se exercise na satakala ang main oxygen chu an mang na sa a thoma om si lawa chutiang khopa oxygen man na sat na tur eng thil nge anti tu manan shilo ni som pali aliam ta engma sha turan nei lo atopa chuan commanding officer chuan thu apeta a intercom on ro ti in ti chuan pindan chunga om te hna chuan kongka kan ron hong do na kongka achanga hlataka om ula leya bukang cheu inzom lo chuan kan ka pang cheu inzomero chuan inzalian to ang tin thu ape a ti chuan opakhat chuan mak tak mai na ron changa a o chu adam diaya a vodraya zalen kan du to lo aron ti researcher te chu mak ti takin anin en haringota enge omzia engwangin nge zalen an du to lo ti chu an zo na ani som pangana zanla yania atopa chuan researcher te chuan kongka chu an honga gas chhuana chu hongin gas chu anti topa boruak thiang limaluta chuta tak chuan auri chu aron ri chuak le a an vai chuan ai ni lo gas kha on le ro u tin an au chel chul mai ani kongka an han hon meu chuan thil rapthlak tak chu an muta chhuat chu thisen hlir hian a lo khata hoina lam chu thisen vekani jaina te chuan sathem zungchang bung vunthem tithem ti vel te chu alo khat vek maya pakhat chu athito midang pali te ero an ladama ma se an kut zungchang te chu ru chawani to a an ombor po ru vekani to a inkara an lungphu te chu a hmu tlang thei an pum te chu aruak veka an ko chung te chu chhuata adar veka chuti chung po chuan an taksa peng te chuan na ala thok veka an mani sa ngi chu an lo e ani chu sipai ten po chua an han tum chuan an lo chang ve na sa a an lo beile ta an chak phian le ngal pakhat chuan sipai pakhat chu alo se a anin be na lama chuan pakhat chu a thile adang pathum te chu sakei po ti hlu zo thei tur khopa dam doi chakin an chiwa ma se chu ti chung po chuan mut chu an du lawa an la do le chang ani engwangin nge mut an hlo em niang le atopa chuan doctor ten hnim hlum tel lavin dar ka ruk chuang an zaya an zai lai te chuan an nui chen tho renga an ra po me mai ani ma se thil thleng mak tak chu tu mai in chan na an pe theilawa medically chuan thil thei lo to pani an zai zo nu chuan commanding officer KGB lui chuan thu a han pele a ruma khan gas nin da lut le ro u atita a researcher te chuan EEG a an brainwave an ena gas an pek lu le tur thu an sha chuan an re ta a ma se an lamudu lo thuak thiang mai an ni an thia an har le a ti chuan an omnon tlut mai ani ti chuan le pakhat chuan amita chinga
alu chu azoi noka amu hila chuta chuan a thin phu atopa amu thil rual chuan a thinga lani chuta experiment man ro pakhat chu aron au chhuaka kongka khakal ro u ti in ti chuan commanding officer chuan researcher pathum te kha lu tir ula kalnan ro u ti in thu a pe a researcher te mel chu adang veka an experiment man ro te chu mishing po an ni to lawa zombie ang vek an ni to researcher te chuan thu pek po an zom theilo chu pin dan chhunga lu chu an du lawani researcher pakhat chuan silai chula chuakin commanding officer chu a kap ta a pindan chhunga chuan lutin subject pakhat zok chu a kap le a midang chu an tlan chhevek tuna chuan researcher silai keng le test subject pakhat cha chu anom to engei ni tin researcher chuan a zota enchin na subject chuan ishe to lawem ni keini hi nangma kan ni I chhunga thinrim na in thup tlat thin mutbau pui tumchin kha nangma a ram sakau ham ang maya thinrim na in thup I mudwala che chuak theilawa I siam chin kha kan ni ti ina changa researcher chuan a ha chang thial chungin chu experiment subject to ber chu a kap ta a thi ma chuan kanzalen jeb to e ti in a phun sap hei hi internet a Russian sleep experiment thon thular takania ma se thudi kanilo hei hi thon thu phwa chop a hlau om theyang ber tura phwa chopania ma se atak tak zok kan la soidon chau tuna kan soizo ta khachu kumsang ni soma midang ti chaina na anzia chop mai mayani a thil zia thil thleng hi atak taka thleng theilo tluk ania ko chung chuak pur chungin nirei takdam thei ani lo shim shima tin gas hetianga thil ti theina nei hi a om lo shim shim boka thalak an man chin te pokha subject thalak dik takani lawa siam chop ani tila a ol sam berome a thon thu le thalak hian inzomna anei lawa ni som thum mulawa mishing siam thei tur gas po a om lawa caffeine tam takle damdoi chen khatin ni ni thum chung mulo tur chuan mi siam thei ma se ni som thum chuang chuang chu a thei lawani ma se mutlo hian mishing ati che thei tak taka tuna mi hi chu atak takani to kumsang kha zakwa somruk pali khan zirlai pakhat Randy Gardner tlangwal kumsom ni pel or chau chuan mulawa omrei ber world record siam atuma science fair project ata nani ni thum chu harsalau tein a theimaya ma se anilina changchuan a thinarim chana thile theingil chana midwai te thil muswal ti te ani chana thil omlo te chu a muwa ama chu football player lar tak anga a in ngai tlat mai boka ani nga na pheichuan aril ru abwai zwala huan ommi alote a muwa ani kwana achang chuan a chong te po abwai chana a thil soi ring lai te hi a top chuta a thil soi laklo lai te chu a thei ngil dai thin ani somna a hlauna anei chana radio host pakhat chuan ama atimwal phodon nia shatna anei tlatani Randy chuan ni som pakhat chi atwara khatia atwar chung zong zong khan chinglo to panilawa mutluk zeu zeu chin zeu zeu ang kha chu anei thawani kumsang kha zakwa somnga pakwa khan Peter Chip radio host kumsom thum pani mi chuan niriat mulawa omatuma larna atana ati ani anilina chuan thil na satakina muswala ake kor chunga te savoma muwa hotel rooma lutin jowara honga mei aron chu aring tlata aniriat na pheichuan swang to na le atak chu athler sang thei to lawa ama po tunge ania in she to lo mutlo hian rilru ati buai vek thei Guinness World Record lampoin mutlo record hi alau om em awangin antidu to lawa kumsang kha zakwa somko pasari atang khan anti to lawani
record nu nung ber chu Robert McDonald ania ni som pariat le darkar som ni pakhat le minute somli mulavina oma ma se hei hi uluk taka endik ani chi alawa doctor tenan endik lava affair che empty shia dani lo Soviet Union chuan hetiang hi anti tak tak thawa an mitang te chu ni sari atangani som chhungte mulavina nom tira an ngai to ana abuai vek china ni soma changa ni somni te interrogation shift mangin mulavin anom tir china atak taka po anril ru abuaya an awa ui ang mai nan bawa anin hlau kwal vel china ni muchat theila hi a hlau em ema sarkar hian mishing hi experimentatan ahmang na sa chin boka nat na tak tak mishing mutir theilo tu a oma damdoi chu a omlem lo tin sipai te hian met an chin tak tak boka prisoner te hian thil she tak an twar tak tak chin bok ti te hi thudik ania thon thu kha chu thudik be chana phwa chop mai ani ole tunjumatan chuan khati zong kha Russian experiment chungchang kan ngai thlak theite chu anile ri phota minlong ai thlak sakawangin kalom ema ka video te ingai nat zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chhuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia